chibai vek ule tun trum en nombo ma chuan checkered ninja ti kan en ho le don ani Thailand drama factory pakhata hian naupang te chu ninja naute lem siama chorloi an ni a chu factory a naupang ho veng tu pa chu misual tak ni in naupang ten ti sual chete po an nei chuan a hlap rep thina nikhat chu factory nei tu pa Philip Eppermantan chu mun chu alo tlo a naupang te veng tu pa chu tui in tur la turin ati a ani chuan naupang pakhat chu tir chhongin ma se chu naupang chuan no fai lowa tui in tur alo la ka wangin atiang mang chuan a hlap ta rep ani naupang dang pakhat hlaulu tuk chuan factory nei tu pa romul trial dokana ada chu en lova ban fu in ninja lim siam nan amang palta a an ho tu pa chu thinrim zol le in chu naupang chu a hlap nga la naupang dang chu hlaulu tukin arak tora factory nei tu pa chuan veng tu pa hol chu alak saka a chan do ni mo anti lai chuan naupang chu a hlap ve ta zoka an wok na sat em awangin chu naupang chu chulai hmuna chuan athita ani factory nei tu pa a hodon line factory chu trekin adeng thuaya romol triala siam ninja lem chu adeng fu tela chu trek chuan ninja lem chu atin ta ani factory nei tu pa chu ho turin akar aluta ma se credit card chu leya athlau hlau mai chu ninja lem chuan charin longa thon tur bungra phur motora chuangin longa chuang veta ani longa chuan ninja chu a omna atangin alo chuaka ma se chu long captain steward stardust chuan alo mu awangin engma ati theilo chuata ninja lo om chu la in atupa Alexa birthday huna present tan ada thata ani Alexa hi Paul sari zirlai ni in anu le apashon le a unau pa so na tenen an chenga so na hi apa fabik ani apa hian so na chu adwat bik le a hei wang hian apa le Alexa inkar po athawak lo ani Alexa hian Paul red zirlai meiche pakhat Jessica Epperman ti chu a star le a ma se ril tura voice na ero anei theilo tunkum Alexa birthday lomna chuan apute po lo telve in Alexa chu ninja lem ada that sak chu a presenta Alexa po lom le a triala wang chuan a hminga ninja trial ti a po sakta ani skula po in kanzelin a thiante Odysseus ale periode chu a mel the tilve a Jessica chuan a classmate te hena chuan birthday lomna a tel tura somna card a semme ka Odysseus chuan Jessica chu a awa ma se a local nei chuan Alexa chuan bengam lovin a maya hup tatlata Jessica po lom lo ti hriat takin a kalsun pha midang ti du da theideu thian ho an lo lang ve nga la an ho tu ber chu glena ani Odysseus chu an ron chainom na nga la ma se an hlau ve ka wang chuan tu man an changam velo ani Alexa bek chunga ninja chuan glena tongdan lo zir sakin top ngal turin a hril boka glena thinrim chuan Alexa chu alo pan ngal vok tuma apana pharlai tak chuan zirtir tu in lo chelman loin vuak a tor talo school an ban nu in glena chuan Alexa chu lo panin anam thlule a ninja chu lo tongin Alexa chu alo chana cycle an tlan ta ngala glena chuan cycle in zui ve ngal glena mita chuan a phu chuan a phu kuma atluk phata a ti chuan in laman tlan ho theita ani ninja lem tong thei a mu chu mak ati bang thei lova ninja chuan doi ati thu le phuba la lova ti du da an tur chu ne pati thu ashil inrem na siampui tumin ninja chuan athil ti tura apui ni chuan Alexa chu apui tur thu le Jessica ipo a chai tluk pui tur thu ashila Alexa chuan engtiau pui nge adu tia azo chuan ninja chuan credit card hi lo phorin tu minge inziak te in a chiar thiam ve lo thu ashil chu credit card a mingin ziak chu sumdong hausa Philip Epperman ta ming ani Jessica ipapo chu Philip Epperman nia a hriata wang chuan Alexa chuan a thiam lo le a ninja chuan Alexa chu insual dante a zirtir tanta a tir chuan a thiam lo hle a ma se a hnu chuan a inveng ve thei school an kal le a Alexa chuan Jessica ne na in pondan tur ngai to in a boy le ninja chuan ro manadang anei thung announcement room a kalin Alexa o anga tongin school ami zong hriata chuan Jessica adu thu apongta ani naupang zong chuan Alexa chu an nui so luai luaya
ma se van nei thlak takin Jessica chuan a tha zawng in alo ngai hlo a hnu le chuan ninja chuan Alexa chu midang ho ma a thu a soitira a bek atang chuan lo tong zelin Alexa chuan a hmuya phun thunga Glenn ati du da na tur an ni bik lo thu chu soin midang po chuan an thlop le ninja chuan Alexa chu in rin ni tlai dar saria Glenn sual pui turin a chotira mi zong song ma a tlom tir du thu te soitirin Alexa ero a phok le thung ninja chuan Alexa chu Glenn ne thei dan tur in sual dan posi tharte a hril le a in sual laia Glenn a chet chiat theina tur thang an kam treu boka in sual ni alo thlenga Glenn an Alexa a soi sa shep lai mu in tum vek an ni ma se an rin lo takin Glenn chu thanga chuan in ok boin atopa phei chuan chirdia ka ber phungin atlua Alexa chakna lom chuan an hlim don chi atin Glenn chu alo tho le a Alexa chu atlom zo ka atang ti ti tamai ma se ninja hne na tanga in sual dan azir te chu mangtang ka in Glenn chu atlom theita ani Alexa chet dan chuan Jessica mit po atlung ve hle a birthday lom na atel turin a sompha birthday party na chuan an kal ve a chu ta tang chuan Jessica pa chu ninja zon mek Philip apartment ani lo ti an hreta a midang zo kaloni ninja chuan chulai chu kalsana Philip adik tak zon pui turin Alexa chu asoma ma se Jessica lampui adu awangin alo hnial ninja chu thinrimin Alexa o anga tongin Jessica room chunga a omlai chu soichia in ati thinrima Alexa chuan du thlantur nei loin ninja chu apuita ani ninja chuan anti tur anti zo chuan thil chu apangai anga siam sakle vek turin atiam ve poka an pahnih chuan Philip apartment adik tak ina an lututa a Alexa hian ninja thil ti tum chu credit card pack let ani aringa Philip athat tura kalan ni reng a helok lo ninja chuan Philip chu tha atum ta si Alexa chuan alo danga Philip chuan hun tha mu in atlan chuaka a ina chuan a kal hnan ta hlom ani police ko ngal boka an thiam thil mangtang kai chuan in atang chuan hrui hmangin an wei chuak theita chu ta tang chuan Alexa chuan ninja ming dik tak chu taiko na karum ani ti le factoria naw panga tha awang le naw panga chorlui awangin Philip chu tha tum ti a seta Alexa chuan a pui chun zom du lo ninja chuan a pui lo chuan a unaw pa son chu a tha sakang ti in awawa akal ngal boka Alexa chuan zui na unaw pa chu tha tak tak alo tum ni in ninja chuan lukhamin nem hlum alo tum meka a unaw pa chu chan tumin Alexa chuan hawa chel ve a chung ten thom hre in an lo lut Alexa chuan a unaw pa son chu tha atum ni in an ngaya ril ru boy enkol na an hruaita a enkol turin an da sang Doctor chuan enkol nan kar khat vel tal da angayang ti in Alexa chung te chu a hrila an ni chuan an hosan ninja chuan Alexa bula chuan Philipa thatura apui lo chuan doctor chu a tha tur thu in awawa Alexa chuan Philipa chu thatlovin thi chak ngoi khopar sho min kan siam zo kang ti in ninja chu a thlema ninja po a in beng dai ve deu ninja chuan doctor chu tha tumin avo le a doctor hlaulu tuk chuan anom na atang chuan a chuatir Alexa chuan apute muin school project a damdoi an boy pui awangin amamo ti in damdoi zor phone number alarwa midang anga insoin damdoi zor chu an bia a cocaine ke jikhat an lei poisa pek aya ninja chuan a soisa shepa for hloming kar nunga an thukrua ninja chuan cocaine chu ataksa a thukrua Philipa Bangkok a kaldon ti an hriat chuan airport panin an kalve ngala ma se Philipa chu security in an check me kawang chuan engtin ma anti theilowa ninja chu bekdanga in thupin Philipa chuan na thlona chuan a chuang veta a thlona atum hnu chuan ninja chuan police uifing chu a cocaine thuruk chu nimtirin a in umtira ti chuan tlan zelin Philipa taka chuan a chuang lona ui chuan ninja chu se thlerin a chunga cocaine tam tak nen chuan Philipa chu an mana tang turin an thon ngal ani ninja chu nun na nei lovin leya chuan darnia in aleta ma se atum chu alenta ani Alexa chuan ninja chu angai theile a Jessica chuan lo panin ngaidam adil na message adon chuan a hne hle thu alo hrila Alexa chuan message chu engkim a thale ang tia tiam tu ninja thon sakani nge aring thiam ngal Alexa chu a chung tenen cho anei hova
TV news chuan mi beken lai ruk mang anom thu le mi nan hlo hle tu alo puanga ama nge a tho chu lo chuan midangin anti don lo ani ti hria in Alexa chu ama bak len turin atlan chuak ta ani